Theology Ṭhan Chhoh Dan series sa bunghna Hun Laihawl Leh Renaissance Hunlaia Theology Hmasawnna kan Ngaihtuahna donani Hun Laihawl Middle Age kan ti Hunlai hi Christian Theology in mel sang aron nei tan hun ani a Monastery-a Europa University-ten Theology khovel anron lu chua Christian zirtirna le nundan phunga kong sanga Ngaihtuahna thar an pian tir Hunlaia ni Anhnuwa Renaissance lo chuak khan he Middle Age hi Pawimawhna aron bel cha boka hun kal to thuziak le Ngaihtuahna te kha en nonin an Hunlaia Kohhran zirtirna te le khotlang nun te kha thlir dan tharin an thlir to a heti Hunlai hian thilthleng poimo tak takan oma chungte chu engtenge an ni ti le Theology Ṭhan zel nan enge an Pawimawhna ti kan soidon ani hun then sang han soi hi chuan engtik chia nge a intrana engtik hun thleng nge a o ti hi soya har sa thina atira chuan Hun Laihawl kan ti chu Kohhran Pate hun to kalsedon in khom pui zo atanga Europe khotlang lama Renaissance thlengkha tia soi ani mai thina amai ro chu hei hian a huam kim tok lova edi zali soma rom tluk chiat in hong ve lem lo romlal ram khochak lam te kha a huam tel don lova heti Hunlaia Byzantine Theology ron thang chho kha a huam tel don lo ti na ni chu ba ka khotlang lama Christian Theology a ngaidan chuak thar Hmasaho entirnan Charlemagne Holy Roman Emperor Masaber Hunlaia mi te kha a huam don lova khati Hunlai khan Carolingian Renaissance anti chu kumzami pariatna in tranin pakuana thleng khan Theology a Hmasawnna aumani abikin sacrament chungchanga Hun Laihawl ti hi chu tunlai tong ani to a manlai huna Ngaihtuahna ro pui tak om huna tanga modern age in kar soina ani Middle Age Hunlai hian Hun Laihawl ti tongkam chu an mang ve thowa ma se tu na kan soi ang hi chu ani lo Julian of Toledo khan Hun Laihawl ati chu Isua pian hun le Isua local le ma jong soina na mang thin Renaissance Hunlai phei kha chuan Hun Laihawl an ti chu en hiam na deuh an neya man lai huna Ngaihtuahna ro pui le fing tak om hnuwa Renaissance Hunlaia an char thar le hunin kar soina nan mang thin kumzabi pasarina a Islam lo inzar phar khan Mediterranean chevela politics soi dang lamin ram in rel bolna aron thlak dang lama kumzabi som pakhatna andin mun aziom le deuh hnu khan tunma a romlal ram ro pui tak ni thin kha mun poimo tak pathumin aron thlak ta a chungte chu pakhatna chuan Byzantium Constantinople tunlai Istanbul Turkey ya khopui laili lai taka om khani a helai hmuna Christian na chu Greek tronga in ngat ani baka khochak lama Kohhran Pate thuziaka in ngat thuk takan ni entirnan Athanasius ate Cappadocian Fathers kan ti tele John of Damascus te thuziaka panina khotlang Europe abikin France Germany Low Countries le marlam Italy te kha an ni a helai hmuna Christian na chu Rome le Bishop Pope tia an soite opna hnuaya in rel bol an ni heti Hunlaia an theology chu an biakin Cathedral-a Paris le achevela University atanga lo chuakte an nilom anin ngana pui berte chu Latin thuziak mi Augustine te Ambrose tele Hilary of Poitiers te kutsuak kha an ni pathumna chu Caliphate an ni a Islam opna hnuaya om Mediterranean khochak top lam le chim lama mi te an ni Islam kha adak zau zela sangkhat zali somnga pathuma Constantinople atlom tamai khan Europe pui makti ahloni kumzabi som pangana toblama chuan Islam chu Europa ram pani Spain le Balkana nget takin anin din to a Spain atanga mur sau hno chua an ni khan andak zawzel tur chu adanga sangkhat zanga somni pathuma Vienna Islam sipai te chu an tlom tabok Middle Age kan ti Hunlai hian Kohhran history a thilthleng poimo takan oma chungzinga langsar ber mai chu the Great Schism kha ani chanhrang awangin Constantinople in ngat khochak Kohhran ho le Roma in ngat khotlang ho kha kumzabi pakuana le somna lai khan anin millo le a Nicaea thurina filioque awanga an ngaidan in an lo na ringot po kha thilte tham takani talo Latin mang Rome ho le Greek mang Constantinople in kara chuan Rome Kohhran pop kha thunei tu ber ani le ni lo chungchanga anin millo bok ti chuan khotlang Catholic le khochak Orthodox chu sangkhat somnga pali khan anin thenta ani heta anin then chan pakhat chu khochak le khotlang khan theology anin pomsak ton lo wang ani pakhata khotlang lama theology an then khat Thomas Aquinas te khan Greek mithiam te thuziak mang hrelo ma se an man chun te kha tun malama mi vekan ni a Orthodox theology ante entirnan Gregory Palamas te kha
khotlang lam khan an ngai ven lem lo boka Orthodox theology te khotlang lamin an ngai ven tak tak tran na chu kumzabi som ni na dai ani ti chuan medieval theology kan ti chuan heti Hunlaia khotlang theology soinan manani a heti Hunlai borvel thowa khotlang lam theology chu Byzantine Theology ti anni chu Sawhnghehna nga pathuma Constantinople atluk ma zong kha ahuamani heti Hunlai hian Christian theology lo chuana hmun pui berte chu Europe marlam France le Germany ya ainsona Rome kha Inrel bol na hmun pui berlani ma se Christian theology ya Ngaihtuahna thar aron pian na hmun te chu France a monastery te kha anni Satra Reims le Beck ami te kha Christian na chuan university ya te bu akhwar nge tak viawa khan theology chu subject poimo takanita a Hun Laihawl Leh University te chuan subject poimo tak pali an nei thin theology medicine le law kha an da masa a Hunlaia arts an da thin ani ti chuan Europe khotlang lama theology in Hmasawnna dan kan soi photanga chumi hnuwa Byzantium lama theology Ṭhan dan kan soi le don nia Middle Age in Ṭhan na an soi chuan historian Ṭhan khat chuan Athens a Plato zirtir na hnola zanga somni pakua Monte Cassino a Monastery-a ani kha Hun hlui kalsana Hun Laihawl in Ṭhan na nianga yan oma Ṭhan khat chuan Alarican zali soma Roma hnia Mediterranean atanga Europe marlam Theodoric le Charlemagne lalna hnuaya zirna hmun ain sonta ka atanga in Ṭhan ni nan ngai thung ti chuan tun truma po hian Holy Roman Empire a Emperor Hmasaber Charlemagne Hunlaia Theology Ṭhan Chhoh Dan atangin bulkan Ṭhan don ani Charlemagne hnuaya chuan Kohhran Ngaihtuahna tuai thar du na lian taka oma he in tuai tharna a mi poimo ber pakhat chu Alcuin kha ani kha yoga cathedral school atanga zir chuak ani a Charlemagne an na so mangin Alcuin chu Saint Martin of Tours a pui thi amani ta a chuta chuan zirna hmun pui a buat saita ani an lal thu pek sang bo zuina kal zela Europe marlama chuan theology zirna chi sang pahni a omta a pakhatna chu monastic school ani a monk ni tura in buat saina hmun ani ber pahni na chu cathedral school ani a bishop te din ani thung magister scholarum anti te khan an vil thin ani heti Hunlai hi Carolingian Renaissance ti in an soi thina an thora ro pui tak chu zirna hmunata na monastery le cathedral te poimawhna an hria khani fulda monastery ro pui tak zasari somli pali a Germana bultan kha an ram chunga theology mai nilo seculara po zirna hmun thaber te zingami ani a Rabanus Moras Walafrid Strabo Servatus Lupus le Othfried of Wissenberg te kha kumzawi pariat na le pakuana Hunlai khan fulda hian an zirani mase politics le economy a an din huna chiat ta ka wangin Carolingian Renaissance chuan zuai lama panta a amai ro chu Charlemagne an zirna hmun poimo te thupui beratan theology zirna angai poimo na chu vonnun alani zela kumzabi som pahni na theology a har tharna lo chhuat thei phana alani ta zelani soito angin Middle Age Hunlai hi cathedral le Monastery-a Theology zirna an kalnat pui lai ani a monastic movement chu Egypt langram le Syria khochak lam munre laia ron in Ṭhan nia ngai ani bera Christian tam takin khopui zi hut mai khatlan chiat sanin chen na hmuna an mang thin khovel sualna le thlemna ta in lak Ṭhan kha an thupui berani mimala ashranga khosata ombok ma se khopui boruak lakata in lak shana ahu khowa fian rela khosak chu an ching ta zoka kumzabi parukna lai khan monastery apung na sa hle heti Hunlai hian monastery-a omten an zom tur dan hming thang tak rule of Benedict po kha lo chuak ta ani Benedict of Nursia khan Monte Cassino a edi zanga somni panga vel khan ama hmingin monastery chu adina anni chuan Christa zui tlat tura in pe in ahu hole mimala tong traya Bible chiarin hun mang thin Benedict of Arno Scholastica po he hmuna hian rinom takina in mang ve ani Monastery in Ṭhan na chu Kohhran Pate Hunlai dai to ni ma se theology Ṭhanna na hmun poimo taka chan na hun chu Middle Age a khan ani a heti Hunlaia Theology Ṭhan na hmun ber chu France ani a chung zinga hmun poimo berte zinga mi chu Satra-a Cathedral kha ani kumsang khat paruka tanga athi thlenga Satra bishop atangta fulber kai hroina hnuaya khan Satra kha kumzabi som pakha na thleng khan theology zirna hmun pui ani a Normandy-a Benedictine Abbey of Beck Lebec anti bok atang khan kumzabi som pakhat na theologian ro pui berte zingami La Franc le Anselm te an ron chuak to bok
Middle Age a convent sang te awang khan meichia ten thuzia ka in man na rem chang an nei pha boka entir na thatak chu Benjen Kobula Rupertsberg ka Abbes Hildegard ka ani sangkhaza somruk pathum atanga sari thumin kara azia ale khabu Book of Divine Works awanga hriat hlo ani Catherine of Siena po khan thuziak thanem tak anei bok amai ro chu Middle Age a meichia theologian kha convent ami chu ani veklo English nu fian riala asanga cheng ve tho Julian of Norwich kha ale khabu Revelations of Divine Love awanga hriat hlo ani bok Mastilt of Magdeburg kha kumzabisom pathumna a meichia thuziak mi lar takani bok athuziak Flowing Light of the Godhead awanga hriat hlo ani a Mastilt chu pegin ani a chumi omzia chu meichia rongbol tu ni si mun pakhata in khungsang velo pasal po nei thei kha anni Paris marthlang lama Laona Cathedral kha Anselm Noya Theology zirna mun poimo tak ani boka awang lai khan Peter Abelard te point theology an zirani kumzabisom panina a Paris a andin Royal Abbey of Saint Victor po kha theology mun pui University of Paris dingtran tirtana theology zirtur buat saitu ani a khata tranga chuak lar zol te chu Hugh of Saint Victor Peter Lambert Andrew of Saint Victor le Richard of Saint Victor te khan ni hetianga zirna mun ron thang chho hian ngonglian tak mai ania chu an zirna mun azira theology zirdan bi ron chuak khani Middle Age Hun Lai khan religious order rang an lo chuak nuala sangkha zakwa pasari khan C2a river son thingtlang khopa khata Cistercian order anti chu alo pianga Cistercian zinga hriatlo ber chu ziak tu le thu hril tu lar Bernard of Clairvaux khani kumzabisom palina tirlama khachuan Cistercian monastery zaruk zet awm to order lian tak mai pani chu kumza chuang aliam hnuwa an lo chuak vele a Franciscan le Dominicans tekha Franciscan din tu chu Francis of Assisi Khovel hausang kalsana tongtraya hun mana rethei tlangta kha ania anhnuwa million chung ko ami nu pakhat Port Clares order din tu khan aronzom ve ta bok Franciscan ho hi Greyfriars ti a hriat an ni boka ankor habit hak hi grey ani awangin anni hian hriat an hlona ber chu retheina an choi lar khani Dominicans te hi Blackfriars an ti ve thunga an korvar chunga puan dum man ba thrin Spanish puithiam Dominic de Guzman adin ani a athu pui ber chu education ani thung Middle Age top lama khachuan Dominicans ho chu Europe a khopui ranga ain zar phar to a Kohhran ten pathian thu an zirna an tho hlok mani Theology Ṭhan Chhoh na tura heng monastery rang te na tho hi an chuanom ma religious order zong kha theology zirna atan an tangkai veklova entirnan Cistercians te khachuan zirna a in tharau mi na an ngai poimo zokani Middle Age theology a nuhma poimo tak nei religious order pathum an oma an thukal mang le an zirtirna rang hret hlom pakhat na chu Dominicans te khan ni a an thukal pui dan chu heng ziak tu ming thang Albert the Great Thomas Aquinas le Peter of Torontes te thu ziak atangin kan huthaya panina chu Franciscans an ni a heta theologian lar ho chu Bonaventure Dan Scotus le William of Ockham te khan ni pathumna Augustinians an oma an thukal pui dan danglam takan mu na chu Giles of Rome thu ziak ani a an nuwa Thomas of Strasbourg te khan aron chun zomani kumzabisom paruk na thlenga heng theology rang te poimo na hi kongtam taka mu theina oma Martin Luther Augustinian friar ni thin te pathian thu pom dan te Council of Trent a theological debate an nei te kha tuna kan soitaw te theology tel lo chuan hriat thiam thei an ni lo kumzabisom pakhat na chawa politics a France din hun chu tlema alozi om deuh taka khan University of Paris po chu Europe a thiamna hun pui ber aron ni leta a Left Bank lama le Notre Dame de Paris a Cathedral an sak thar kianga te chuan Theological School thanem tak an ron ding tabok chung zinga pakhat chu Collège de la Sorbonne khani a aming than em awang khan the Sorbonne ti chu University of Paris pum pui soinan an manghial thin kumzabisom parung na thleng po khan Paris chu theology le philosophy a hmashwai tu an lani ta zela an zirlai zinga langsar swal te chu Erasmus of Rotterdam le John Calvin te khan ni Europe mun ranga po hetiang zirna mun hi din ani ta zela Christian theology a Ngaihtuahna thar khovel dan le tharau nuna Kohhran Sawhnghehna tur aron piang tanta ani mithiam ro pui tak Peter Abelard Albert the Great Thomas Aquinas le Bonaventure te awang khan
University of Paris chu theology zirna hmun pui ber ani thuaya atira chuan an mani el phadeu ber chu England na University of Oxford kha ania amai ro chu kumzabi som pali na le som pangana khan Europe lam hi an thang duang zoka Germany le hmun dang sang sanga university thar aron piang nualani Middle Age Hun Laiha Bible le Kohhran Pate thuzia kai kopa an Hunlaia isu omte chhanna tura theology an duan thin lai ni a heiwang hian Bible Hrilhfiah Dan hermeneutics a ma an son pha hle Kohhran Pate thusoi sentence lak khom chu theology an zirna a an textbook poimo ber pakhat ani ta ni chungzinga poimo ber pakhat chu Paris ami tho ani a Sawhnghehna Sulhnu Hun Laihawl Leh khan Peter Lambat kha zirtir tu ni turin University of Paris chu alo thlenga Theology-a isu har tak tak omte kha azir lai te kha achai tir du'a ti chuan textbook pakhat 4 books of the sentences ati chu abuat saitani Bible thu le Kohhran Pate thuziak kha thupui sang milin ada khoma chumi zinga za somriat zet chu Augustine thuziak atangin ani Peter Lambat chuan a textbook a Kohhran Pate thusoi alak khom mang chuan azir lai te chu theology duang chuak turin ati thin zirlai te chuan Augustine ngai dan le Thuhnar sa tak tak soifia an tumna lama a textbook chu Augustine Sulhnu von Chhandamnaa tangkai tak alo ni ta ni then khat chuan le khabu khati top an du'a a chan po ngai dan sang mi te hruai koi thei entirnan Christological nihilism anti isua kha ashringa shanin hmu tur om tak tak lawani ti te khatar lan ani a ama ero chu Sawhnghehna hi som panga atang phei kha chuan a Hunlaia textbook poimo ber tia chhal nga mani to theology an ni du chuan lamba ta thuziak chu an zira an soizui nge ngai ani ti chuan middle age a theology an zir dan ber po commentaries on the sentences ti le khabu lo chuak nual khan a soifia ber ome chung ho zinga lar zual te chu Thomas Aquinas Bonaventure le Scotus te khan ni a kumzabi som paruk na thleng khan an lamang rim hle a Martin Luther angai po khan a mangani Middle Age Theology kan soi mai hau lo tur chu Scholasticism hi ani a Scholasticism chu scholai anti theology le philosophy a debate an nei na hmun atanga lo chuak ani a chezong in hriat lo viau ma se thatna tam takana yani huaisen takin an ngai dan fing tak tak mang khan Christian na le ni tin nun kai ko pan tum thin etian gilson soidan taka fin na in ro pui ti mai thei turani a chan chu lungcher thiamin lungmanga biakin ro pui takan din ang mai hian Scholastic Theology an te khan fingle thiam takin theology an duang chuak ani Scholasticism chu engi ani chi ati hi soifia har khop maya medieval period a Ngaihtuahna chikhat om Sawhnghehna ni atanga Sawhnghehna borvela lar tak Mihring Ngaihtuahna le fin na manga sa khorin na soifia na le mumal taka puan chuana ani ber chu wangin Scholasticism chu sa khopol engemoni lovin theology zir dan le puan chua dan kong pakhat ani chu Christian theology a nuhma poimo takan na ya abikin theology a reason le logic senglu konga ani Thomas Aquinas Scotus le William of Ockham te kha scholastic writer langsar zol pathum an ni a Christian theology a melung poimo tak phun tu te an ni ta ni theology a mai ni lo khovel history po a hun poimo tak mai lu atu chu Italian Renaissance kha ani bok French Thuhnar Renaissance hi kumzabi som pali na le som panga na Hunlaia thuziak le art a hartharna Italia lo thleng soinan mitinin kan mang to a Sawhnghehna somli paruk khan Paolo Jovio khan kumzabi som pali na khan Renaissance ti minglo piang tu shelok ang hrimin kumzabi hlimom tak Latin thuziak te anron pian non le na hunani ti ina lo soi to ani historian trend khat abekin Jacob Burckhardt te khan Renaissance hian modern era kan ti hi aron hring chuak ani anti a ani khan Renaissance Hunlaia tang hian Mihring in mimal anga in ngaihna anei tranani atibok Burckhardt an Renaissance a Hrilhfiahna a mimal ada len na hi tam takin pom vek lo ma se asoi dik mai chu Italia Renaissance khan thil thar le mu nom tak a hnu zelami te poin an ngai san ron kha aron hring chuak ani ti hi ani Italy chu hetiang har tharna ro pui tak ir chuana hmun pui ber ani tamai hi engwang ber nge ni ti hriat a har to a chan tam takanom theyang pakhatna chuan Scholastic Theology khan Italia chu ti takin hmuna chang thuk velova Scholastic Theology ante zinga khan Italian te omve bok ma se Thomas Aquinas le Gregory of Rimini te angkha Europe marlama na thoka omman ni a
chu wangin kumzabi som pangana laivel khan mun ruak zau taka oma chu mun ruak chu Renaissance khan aron ok khatani panhina chuan Italy khan mun hlui ro pui tak tak mu tur le hriat tur thanem takan oma manlai rom in ro pui tak tak le milim moi tak mai te kha ram tina khan mu turan oma chuan Renaissance hun lai khan manlai rom culture thi to choi lara thar thole du na anei tirani pathumna chuan Byzantium Constantinople kha Islam laka sangkha zali songa pathum khan atloma Greek trong mang mithiam tam tak kha khothlang lama an pem ta hloma Italy chu Constantinople kiang maya om mani bok nen mitam tak an ron pem lut ta ani Greek trong chuan ngai ven le ngai sa na hlota a tunma a Greek culture ngai san na lo piang ta bok Renaissance chu manlai thil hlu te ngai hlut na le choilar du na ani ba ka Middle Age Hunlaia Ngaihtuahna omte thlak du na kha ani bera heti Hunlaia thuziak mi te chuan Middle Age Hunlaia mi te kalkanin tunma huna thil hlu tak tak phor chua an du zok chu theology a po ani an thuziak mai ba ka an zia dana po mu thein awmani chu wangin Renaissance kha European University te Hmasawnna thang duang tak beilet na ani pakhata Scholastics how thuziak le tongmang te ne awman ti awangin Renaissance Hunlaia thuziak mi te chuan sira an hnol ta hlomani Renaissance chuan ngai dan lar tak mai Humanism aron hring chuaka Humanism hi tunlai huna chuan pathian omring lo te thil thlir dan soina hani to a amai ro chu Renaissance Hunlai kha chuan ani lo Humanist am tak kha sa khomi tak an ni hloma Christian na thlit fima tuai thar kha an thupui berani ti ral ni lovin chu in tuai thar na po chu lo thlen thei dan tur chu khothlang fin na hai chuwa thar le in nani anti anaw hla ber po at fontes Thuhnar ngai let le khani a manlai western culture le Ngaihtuahna te kha choilar thar le an du ani Renaissance Hunlaia an Thuhnar le an Ngaihtuahna kai hruai tu ber chu manlai thil hlu te han ni a chu wangin Christian Humanism ina tumber po Middle Age Hunlaia thukhir khan le ril tak tak kalkana thuthlung thar Hunlaia olsam taka pathian thu an soilai hun anga let le kha hani a chu wangin Middle Age theologian ten an man Latin Vulgate kalkana Greek thuthlung thar man lar an du ta zokani Humanism awanga theology a Hmasawnna poimo tak mai pakhat chu Vulgate thu nei na an ron ring hlel tran kha ani a Greek le Hebrai ne na khai khin ani hnuwa he Bible le lin hi arin tlak ber lawani ti an mu chuwa chuan chung le lin diktok lo awanga theology lo om to te kha engtin nge ni ta ang chiang zokin kan la soile don nia ti chuan khothlang lam chu lo du tok photila Europe khachak lama theology ve thung hi Byzantine Theology ti in kan soi thina Greek khopui Byzantium zathum som thuma Constantinan a khopui thar atana athlan atanga lo chuak ani a khati Hunlai khan Constantinople ti in a khoming kha athlaka chu Constantina khopui ti na ni amai ro chu ahming masa kha manzui ani ta zela sangkha zali somnga pathuma Islam kuta an tluk ma a an theology danglam tak soinan Byzantine Theology ti an mangthin Constantinople chau kha khati Hunlaia Mediterranean chaklama theology lo ir chuana ani lova Egypt le Syria te po kha hun engemati chung chu theology lo chuana mun ani ama ero chu ramro rel na mun ber kha Constantinople ani awangin theology a po khopuya chuan anin sorbing ta ni Justinian Hunlai khan Byzantine Theology chuan awang lai takatlenga khochak le khothlang Kohhran anin ngei lo tel ta ka khan Byzantine mithiam ho chuan khothlang theology lakata in lakhran an tumna sa zuala an thoziak tam taka andang lamna aron langtran ta ni khochak le khothlang te chu politics a le history a le theology a anin kar zaw tiala Constantinople atluk lai kha anin kar zaw ber lai hunani Byzantine Theology hrethiam tur chuan an ril ruput mang hrethiam pui angaya systematic theology kan tiang hi an tuipui velem lo anni tan chuan theology chu adona don ani a chu wangin rin na beitu te lakavon hima azui tu te hne na Hrilhfiahna an tum berani John of Damascus po kha athuziak on the orthodox faith awanga hriatlo ani a mule mal nei taka theology duan chuana aima in rin na chungchang soifiana ani ber Byzantine Theology chuan Athanasius athuziak on the incarnation zuin theology chu mithiang hlim te Ngaihtuahna tarlan na ani ti an pom thlata chu wangin tradition anda Pawimawhle abekin Greek mithiam hasa te Sulhnu kha theology an threnkhat Gregory of Nyssa te Maximus the Confessor
Dionysius the Areopagite ti minglem hmanga thuziak te kha hetiang lama hriat hlo hi an ni khati hun lai khan in hniala lian tak mai pahnih a awma pakhat chu zasari somhni panga atanga zariat somli pahnih inkara thleng Iconoclastic Controversy kha ani Emperor Leo the Third khan milem icon ti chaturin thupe ka chua achan po juda haule muslim te christiana anin le na dal tu ani ati wangani anin hnial na berpo isua mihring alo chan khan pathian an pui image ani awangin image hi christian na apoimo ani ti polan ma John of Damascus kha he in hnial na a amazing hlap tu ber ani a ani ngai dana chuan he mu thei thil te hian mu thei lo thlaraw khovel min hriat fia tir thei ani ati pen tui hian le khabu thiang hlim taka hian tangkaina anei lovem ni nun na chang kan don na mai cham hian poimawhna anei ani lom ni rang kachak le tangkarua te hi an hlu lo mo cross le sacrament no siam na atan kan man si hi heng zong zong ai ma chuan isua taksa le thisen kha an poimo lovem ni heng thil te hi an hlut na hrelowa nol mai lovin Kohhranin alo von that mek hi chom nun zel zok turani ti inazia in hniala dang le chu kumzabi som palina Hunlaia mi Greek Hesychia ngoi re ti atanga local Hesychasm anti khani a trong trai dan chi khatani a pathian eng chu mit nge in kan hmu thei ani ti rin na lo pianga chungril lama beng cheng om lova are huna chuan pathian in larna kan hmu ang anti Simeon the New Theologian te Gregory Palamasa Archbishop of Thessalonica ni ta te thuziaka kan hmu apom lo tu te chuan pathian le thil siam ang khat renga inda ani anti ve thunga mu thei pathian tia an soi chu thil dikani lo anti Palamasa chuan pathian ni na tak tak chu mu thei lo maila achak na le athil ti theina kan chang thei ani ti in soi fia thung Pawimawhzia theology chu ron chomin Nicholas Cavasius khan aron choi lar le a athuziak life in Christ kha Byzantine Theology zinga lar berpol anita ani Byzantine Theology hun rangkachak chuan Sawhnghehna somnga pathum khan muala liamta a Charles Haukuta Constantinople chu atlomta Byzantium atluk ta ka chuan Orthodoxy kan ti chu Russia lama ain sonta a Russia chu Byzantine mission awangin kumzabi somna Christian an ron ni a Sawhnghehna somnga palia Kohhran in thena po khan Greek lama hian an tangani kumzabi som pangana top lama chuan Moscow le Kiev chu patriarchate nge tak an ni to a an mani irom chuak Orthodox theology an nei to kum Sawhnghehna zaria somni pakwa a Ottoman Empire hnuai om thin Greece kha Turkey opna hnuai ta achua hnuwa khan Orthodox theology thar alo chuak le thei ta chawani kan han soita ka tang khan Middle Age le Renaissance Hunlaia khothlang le khochaka theology Ṭhan Chhoh Dan chu kan Ngaihtuahna me anhnuwa theology an lo chuak te khan khati Hunlaia an theology Pawimawhna kha an threchiang tel mai ani Byzantium ro puina le atluk chiat tak na kha Russia le Greece a Orthodoxy lo than theina ani a chutiang chi chuan Scholasticism le Humanism kha khothlang theology in ngana pui ber ani bok theology an po thanem takan chuak nuala chungzinga chuan heng ho hi apoimo zualte anni pakhatna chuan John of Damascus Syrian theologian kha khochak Kohhrana mithiam poimo ber te zinga mi ani a Greek father hnung ber tia soyani thin heti Hunlai hian North Africa le Levant kha Islam kha na hne to a Syria po Islam opna hnuaya ommani John apa po hi Damascus a Islam lal Caliph Abdul Maleka ani a anhnu apa hnungzuin an lal financial officer ani ve ta nge achanchin hi chiang taka hriat har to a zasari somthum panga borvel khan Khalifa ani na chu kalsanin Jerusalem chimthlang lama monastery Saint Sabasa aluta ani ahun tir lama Iconoclastic Controversy kan ti khan aril ru ala hle maya milem ti chiat du tu te kha na takina dawani maktak main Islama avole wang te zara Byzantiuma ama beidlet tu te laka khan ahim zel thina athuziak the fountain of wisdom awanga hriatlo ania hele khabu hi bungthuma thena bungkhatna chu Aristotle la ontology chungchang ania Christian doctrine hriat thiamna atana atangkai rin wang ani nge yang pani na chu Epiphanius zirtirna diklo chungchang azir chianna ania bungthumna hi angai nom lai berani Orthodox rin na bi chianna ti inthupuya da a tunma a mithiam te thuziak manga Christian rin na chungchang tarlan na ni
Latin le Greek mang Christian te khan an ngai ven em veka sang khat za somnga khan Burgundio of Pisa khan Latinina letling nge Peter Lambata 4 books of the sentences a tele Thomas Aquinas a Summa Theologia te po khan helelinami hi an la chhongani panina chuan Simeon the New Theologian anti kha oma Simeon kha zakwa somli pakwa khan Paphlagonia Asia Minora chungko khosathai taka alo pianga atira aming an phua chu George ania annuwa Simeon tia thlakani kumsom pakhat ani in Constantinople le khazir turin an thona anu le pa te khan politics lama ahma khuwa tur ngai to a le khazir tir ni ma se kumsom ni ani khan pathian ne na inzom na nei hlutzia achar da thunga kumsom ni pasari ani in studio sa monastery-a zoma Simeon the Pious noya zir ani awang khan azir tir tu za na lan tir nan aming po hi athlak ta ani Constantinople Saint Mamas Monastery-a puithiama atanga annuwa abat ani zui tabok ahun lai hian Monastery-a tongtrai le pathian pol na nun kha ti thar le tumin na thoka tongtrai thil ti theina le pathian pol na in thila ti theizia thanem takazia kani Hunlaia Byzantine Theology tam taka hian Simeon a Sulhnu alauma abekin Chhandamnaa chu deification tia ansoi Mihring hi pathiana achan na hi ani anti hi Simeon a khana choi la thinani The New Theologian ti ani chanber chu a Hunlaia Eastern Orthodox Theologian dang omve Gregory the Theologian telaka soithranna nani pathumna chuan Anselm of Canterbury kan neya Anselm kha Italy marlama piangani a France a in Sulhnu khan zirna hmun poimo taka chua Bekho a Norman Abia khan zirtir tu ani a kumzabi som pahnina a Theology a Hartharna alo thlen don lai velami ani Anselm kha thil poimo tak pahni awanga hriat hlo ani pathiana omani ti finfiana le cross a isua thina a soifiana wangte khan sangkha somsari pakwa khan proslogio na ti chuaka khada khan thiam takmain pathiana omani ti finfiana ati chuaziaka Thuhnu zela ontological argument tia kan hria zui tak mang khan pathian ni na chu a aya ro pui kan ngai tua thei to lo ti na soyani atira tang khan angai dan khan soisel tu nei ngal ma se tun thlenga theology khovela kan na soizui hi ani ta zelani proslogion khan hriat a hlona dang le chu theology-a reason Mihring Ngaihtuahna Pawimawhzia asoikhani a kongtam taka scholastic theology hruai tu ani atongkam lar tak fides quorens intellectum hriat thiam na zong tu rin na ti kha tun thlengin kan lamang chhun zom zelani sangkha zakwa pathuma Anselm chu Canterbury-a Archbishop tura somani a Kohhran le ram ro rel tu te kha ram chungchanga anin hnial rengawang khan hun khirtak ero amang thung England kalsana Italia omlai khan ale khabu mingthang tak kur deus homo pathian Mihringa achan chan ti kha ziaka khata khan Anselm chuan pathian Mihringa alo chan atul zia thiam takina ziakani heta athuziak hi theories of atonement anti isua thina le thole na omzia soina atana an man ber hi ani ta ani Scholasticism Sulhnu mu tura oma Mihring fin na le Ngaihtuahna mangin Christian rin na hi apom tlakani ti kan lan tir thayani ti kha tarlana tum chuani palina Thomas Aquinas kha Italy lal Count Landulf of Aquinofa tlumber ani a roka seka lal ina piangani an kaunom na nan bong pamol antima thlon lovin pian nal love tak mai ani a sangkha somli pali khan rol thar mai alani lain Dominican Paul ho thusil tu Paul anti bok chu zom ve du ta a anu le pa an lung ni lo le puithiam emo Monte Cassino abot emo ni tiran du a chu khati Hunlaia din hunza om beranga yani arel ru thlak sak tumin aunau pa in an ina chuana khungbet luya ma se achung te daudal na nasata kara po Aquinas chuan athil tum chu atitlang ta thowa Middle Age Hunlaia theologian ro pui bertia chalngam khop alo ni ta ani anzir tir tu te zinga pakhat point he bong pamol buri hi chu khovelin ala hredon ani hi ati hialani Aquinas chuan sangkha zani somli pariata kolona akalma in Paris a zirna atrana sangkha zani songa pahnia Paris a bok theology zir turin alo let le a kumli hnuwa university-a zirtir turin phalna pe kanitani kumthum chung chanchin tha mathaya zia ka zirtir hnuwa summary against the Gentiles aziaka heta hian Muslim le Juda te zinga missionary te tan chan khan tur a chhop chuakani sangkha zani somruk paruk khan ale khabu mingthang tak Summa Theologia ti kha ziak tanta a
heta hian Christian rin na laimu tak reason Pawimawhna te le thurin chungchang a zir chian na te anom abu chu bung thuma thena bung khatna chu siam tu pathian chungchang ani bera bung hni na chu mihring le pathian in rem na chungchang ani a bung thum na chu mihring te chandam kan ni theina tura Isua Krista ni na le ana tho chungchang ani December ni ruk sang khazan hi somsari pathum khan Aquinas chuan engma azia thei to lo thu asoya kathil zia zong te kha bu pol angmaya kanga yati atho rim luata ril ruha na tak engemo anei ani arinom Mars ni sari sang khazan hi somsari palia aborala athuziak tam tak zinga 5 ways pathian omani ti tranchante rin na le fin na kai kop thiam dan te kha hriat reng tla kani pangana dan Scotus kha Middle Age Hunlaia thluak thaber te zinga mi ti a chal nga mani a Hun Laihawl te chung khan Cambridge Oxford le Paris a te azir tirman Commentary on the Sentences kha buthum nga ta chua bok thil te ber thlenga fia tak maya asoi thiam na khan Christian Theology Hmasawnna na satakin apuyani Aristotle la Ngaihtuahna be chana thuzia kha thiam le a Middle Age Hun Hmasalama khan Augustine te zuin Illuminationism anti hriat na hi pathianin mihring fin na ati e na wanga lo omani ti ngaidana oma khatiang ngaidan Henry of Ghent an kalnat pui mai kha Scotus hian na takina dovani Scotus angai mo tak mai pakhat chu Isuanu mari kha mihring dang te angbok sualbul original sin in ati boyani ti chungchang kha ni a Thomas Aquinas khan mari khan mihring te sualna atrom ve thawani ti azir tira Scotus ero chuan Isua khan a Chhandamnaa na tho ro pui takawangin mari kha sualbulin ati buai ve lovin pathianin a siamani ati a he ngaidan Immaculate Conception anti hi Middle Age top lam thleng khan minol pui ngaidan ani zuita ani parugna William of Ockham kan naya Ockham kha kongtam taka Scotus ngaidan zul zuya kal ani a ama kan hriat lar ber na ero chu Ockham's razor anti The Principle of Parsimony anti bokha ni a Theology le philosophy hi hriat hiam ol sam taka chhop chuak kha athupui berani a razor a chuan hypothesis tangkaina nei lo ni a hriat chu chok then zel adu a Hrilhfiahna mol mang ber hi Hrilhfiahna tha berani ti kha athupui ani Europe khotlang lama Ngaihtuahna thar lo chuak tam tak kha Ockham wang hi ani a chungzinga poimo tak mai pakhat chu pathian thil ti theina pahni chungchang soifiahna kha ani a khata khan Ockham chuan thilani dan le thilani dan tur kha thlir sanga pasarina Erasmus of Rotterdam kan naya Desiderius Erasmus kha Renaissance Hunlaia humanist thuziak mi langsar berte zinga mi ani a kumzabi som parungna thleng khan Christian Theology a nu ma thuk takanai ani Protestant nen inzomna nei lo ma se Erasmus kha Reformation alo om theina tura lungphum tu poimo takani Greek tonga thutlung thar chut chu masak ber abot saiba ka Handbooks of the Christian Soldier te kha anatho ro pui takte zinga mi ani chu an thutlung thar chu Lex Christi Christa dan ani a Christian te zom turani Christa ero chu Christian te nan zui turani ati Erasmus chuan hatho ro pui tak takanaya chung zinga pahni te chu theology than len na na tangkai takte anni pakhat na chu Greek thutlung thar chut chua masak berabot sai khani a khawang khan theology an tam takin trong bulaziak thutlung thar an mu thei pha chu chuan hong lian tak mai ani kha apahni na chuan Kohhran Pate thuziak thahnem tak lakhoma achua kha ani a theology an te khan ama kan soitak sentence atangalak chhon chop ni lo Kohhran Pate thuziak ngei an mu thei pha bokani heiwang hian Augustine Theology khan nasa takin ma ason pha a an Hunlaia Theology po chu chuan akai hruai thui hle heti Hunlaia Theology a Hmasawnna thahnem tak zinga alangsar zual paruk kan tlang chuaka Ahmasa pali te hi Scholasticism ne na inkai noi anni a anu nung pani hi Humanism huang chungami ani thung kumzabi som pani na theology a hartharna alo omchina le anu zela po Christian Theology ante khan Kohhran Pate Hunlaia an thuziak lu tak te chom nuna choilen kha an chingta a khawang khan khotlang lam Latin mang ho khan Augustine thuziak an mangwar zuala theology an duan chua abultran nan an mangthin Peter Lambata 4 books of the sentences kha Kohhran Pate thusoi poimo tak abekin Augustine thuziak lak khom anni a Middle Age Hunlaia Theology ante khan khang sentence an Hrilhfiahna te kha an theology duan chua te chu an ni hlomani Scholasticism nu malian tak mai lo lang bok chu
Theology-a Mihring finna le Ngaihtuahna Pawimawhzia an hria kha ani a thil ngai poimo tak mai pahnih an nei te chu Christian theology hlawmfel taka siama ti len le diktak le felfai taka puan chhuah kha an ni Middle Age theology tam tak kha Augustine a Sulhnu soifia thar le na ani rualin engtin nge hlawmfel takin kan siamanga ma kan son ti rang ti kha an Ngaihtuah theology kalpui dan method Pawimawhna halo lang ta ani kumzabi som pakhatna khan Anselm of Canterbury khan Mihring Ngaihtuahna le rinna inzom na kha athu soiming thang tak pahnih mangin atar langa Fides quorens intellectam hriat thiam na zong turin na tile credo ut intellegam ka hriat thiam theina turin ka ringani ti te khan ni athu soi omzia ber chu hriat na ain rin na hi masazok ma se kan thil rin na chu fin na ne na in kalan ni lo ti kha ni chu ba ka theology an ming thang tak tak Thomas Aquinas le Scotus te awangin Aristotle philosophy mang khan Christian theology chu sawhnge deuh ani ta boka Thomas Aquinas an pathiana nge ani ti finfiana soipo kha Aristotle physics be chana asiamani Aristotle kha Muslim mithiam te point an ngai sana ni ve thawangin Islam khovela oi taka Christian rin na puan chu na na tangkai le a Aquinas chuan Aristotle ngai dani tromani chuan Christian ini atulani ti ina soithin amai ro chu he ngai dan hian Middle Age top lama khan soisel aron hlo tana Ugolino of Orvieto tele theologian tam takhan Christian nivelo thuzia ka kanin nga na satlu tuk chuan Christian na hian azia a hlo thayani anron ti ve thunga abikin thiam chantir na chungchanga khan ani zuala Aristotle ngai dan zuin pathian felna awanga thiam chantir na chu aphu takte hne na pek turani ti a hrilhfiah ani a chu wangin thiam chantir na chu khongai na wang ni lovin thil ti thata wanga lo omani ti ngai dan ron piang ta a Martin Luther ten Aristotle nolin Scholastics hawin thiam chantir na an soifia na an nol po kha chiang takina hmu thayani heti Hun Laihawl felfai takle mule malnei taka Theology Ṭhan Chhoh Dan na alian lea Thomas Aquinas Summa Theology te kha hemira chhuah hi ani kan ti thayang chu theology thupui sang sanga atakin kan hmu Kohhran khan sacrament chungchanga ngai dan fum fe tak anei lok lova engtin nge sacrament chu kan hrilhfiahanga sacramenta chuan engtenge tel tur ti angai dan hlawmfel takan nei lo baptisma le lalpa zanria kha sacramenta chuan an pom tlang veka aba ka chuan vandoi thlak takin in lungrol na tak an nei lo amai ro chu Middle Age Hunlaia Theology a har tharna lo thlen khan Kohhran chuan khotlanga o anei ta viau maya ti dan phung le kaldan mumal tak nei atul tak viawa khan sacrament chungchanga an boina po chu chingfelin sacrament engzal nge om tur nia sacrament chu eng chiange ani ti ngai dan fel takan siam ta ni panhina khongai na thu Hmasawnna kan hmua Augustine Sulhnu langsar tak chu khongai na chungchang kha ani a amai ro chu Augustine khan khongai na chungchang soilai kha inhnialna aso san lai tak mai ani a ama eptu te kha khong taka achan let angai hun lai ani chu wangin a theology kha mumal taka chop chu an ni lem lo Middle Age Hunlaia theologian te khan Augustine an khongai na thurin asoi te khala khomin an tuai thar le a khongai na le thiam chantir na chungchang chu hlawmfelin Reformation Hunlaia an soiber po kha Middle Age Hunlaia lawin tran to hi anita ani pathumna Chhandamnaa konga mari Pawimawhna an soiboka khongai na le thiam chantir na khan ngai vena hlok tak viawa khan Isuanu mari khan Chhandamnaa chungchanga enge Pawimawhna anei ti an ngai to telta a mari chungchanga thil tam tak original sinin ati boy ve em ti te khan ngai vena hlo le zualta ani abikin Scotus khan Mariology chu aron thlur bing ta a sualina ti boy ve lo Immaculate ani ati khan inhnialna nasatak ring chuak ani heti Hunlaia thil poimo tak dang le chu theology Thuhnar bul beralet le du na an nei kha ani a humanist te thupui ber chu kotlang Europe culture le manlai rom le Athens Hunlaia thuziak te Thuhnar man thar le du na kha ani a hei wang hian theologian te po khan trongbul zo ka zia thutlung thara let le du na an nei lian le ani theologian Thuhnar atan thuziak dang le culture dang te manglova Bible da masak ber du na an neya hei wang hian Latin tronga le lin Bible sang te abik takin Vulgate kha an hnual suat tranta a Latin le lin an zir chian ta ka chuan le lin diktok lo awanga theology lo om to te chu ennon lo tulta a humanist ten le lin diktok lo an hmu chu anual ta ka khan scholastic ho Bible man ber chu pomtlak ani tamang lo ani chu ti chuan humanist te au lai ber chu ad fontes Thuhnar ngaia let le kha ani ta bera
original source an ti te chu Kohhran Pate thuziak te Bible Hebrai le Greek azia te kha an ni a hei wang hian Greek thutlung thar man tur mamawhna asang hle Greek thutlung thar an chut chu masak ber chu Sawhnghehna som paruka Erasmus a buat sai ani a ama ero chu Erasmus a thutlung thar hian du thu sam lo na lai nei chu thutlung thar bu tamjok buat sai nan kutziak bu manuscript pali chi anaya thupuan buat sai nan pakhat chi anei bok hei wang hian manuscript a anei zinga lang tel velo changa lai chu Latin Vulgate atangin alet ling ta thawani ama ero chu melung poimo tak ero ani thau mai theology an te khan Greek thutlung thar le Latin Vulgate khai khin tur an nei thei pha ta ni tichuan Erasmus zara le lin diktok lo an mu chuak ta nuala chung zinga poimo zual pathum te chu pakhanna chuan middle age hun lai khan Bible thu ani ti in nei na hi sacrament zinga chiar telani a achan chu Vulgate ta khan a inji awang ani Erasmus a khan Greek tonga Monastery-a ti kha Vulgate-in sacrament ti a lelin hi mystery thuril thuk tak ti na mai ani atia tichuan hun rei tak chung sacrament an lo ngai to in nei na chuan in nga na mu mal anei ta lo ani chu panina chuan hi suan arong bolna a thu soi masak simrau vanram chu anai to e ti thu kha Vulgate chuan simrau tilawin do penance ti a lelin ani a in sualman rul nan thil ti engemaw nei rau ti na tlukani hei wang hian vanram le sim na soizom lawin penance le pathian ram an soizom ta a hei hi lelin dik lo wang ni ti in Erasmus khan soi pathumna chuan Vulgate khan Gabrielan mari chi baya buk na kha khongai na chhun kha ti a lelin ani a hei hian a en tir chu khongai na nga tak kan Mawimawhna kan fachan ve thei tur a ko kani mase Erasmus chuan vok bik ti a lelin mai tur ni thu soi thung mari chu pathian in a du sak bik le a thlan bik ani ti na ni a midang chunga khongai na hlan chuang tu tur ti a kok lo ati heng te awang hian middle age Hunlaia Theology tam tak kha Humanist thutlung thar zir chian na khan aron phet thluta hloma Vulgate thu nei na in kiam lama pana Bible in a soidik tak enge ni ti hriat na lo pungthung theology duana tura Bible in nga Pawimawhzia aron tilang boka lelin diktok lo awanga theology diklo awm kan phal turan lo heng te awang hian reformation Hunlaia in hnialna tam tak kha alo chuak ta kha ni a episode le a kan soi chhun zom don nia